Vawiin June ni 16 kum 2021 nilai ni hian Kolasib Vengthar Pastor Bial Kohhran mipuite leh fianrial hun min hmanpuitu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk leh a che u. Vawiin kan fianrial hunah hian nimina kan thupui ngai che chhuak rawh tih kha kan ngaihtuah chhunzawm leh dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Petera lehkha thawn pahnihna bungkhat changa a ni. Chumi vang tak chuan taimak tinreng chhuahin inrinnaah chuan thatna tel ula, in thatnaah chuan hriatna tel ula. Amen. Petera hian Pathian min kohna leh min thlanna chungchang ngaihnawm takin helai kan chang thlanah hian a sawi thla a. Ringtute chu inthlahdah leh dawng dahna lakah kan fimkhur a tul hle a ni. Pathian nungchang tawmpuitute kan ni tawh a, taimakna tinreng nen Pathian anna zia nei turin kan bei tur a ni tiin min fuih thar a ni. Kan nunah hian ze tha apiang, thil tha apiang kan telh belh zel ang a. Mi tumahin nungchang tha an pianpui lo va, keimahni atangin chherh chhuah ngai, chherh chawp tur a ni. Ze chin than, thil tih than nei sa apiang pawh kan ni lo. Pathianin nun thar min pek milin Pathian anna zia chin thanah kan nei tur a ni. Chutih rual chuan Pathian mi famkim tawh entawn tlak hliah hliah angin kan inlantir tur a ni lo va. Pathian khawngaihna thil tih theih zia lanchhuah tirtute kan ni zawk tur a ni. Hun ralmuang tak hi inthlahdah ul lai leh kan nun ze dik fiahna a ni thei. Ninawm mai nia kan ngaihte hi kan tan fiahna a ni thei bawk. Hun nuam leh hlimawm Thil ropui chauh kan beisei chuan chu chu thlarau lama hmasawnna kawnga daltu lian tak a ni thei. Johna bung 13 chang thum leh changa chhoah khan Isua'n inthrukna puan a la a, zirtirte ke a sil ta tih kan hmu. Mahni indah ropuina aiin midangte tana nun, Midangte tana inpekna hian rah a chhuah hnem thin a ni. Thiante u, kan nunah hian a chang chuan thil phurawm kan tawng reng lo va, nitin nuna kan thil tawn pangai chauh lo chu engmah thil thleng a awm lo fo thin. Hetiang hun naran hi Pathianin a inpuanna ropui min pek kar laka min venhimna a ni zawk a ni. Englai pawh hun hlimawm Pe reng tur chein Pathian beisei lo la. Pathian thil tih theihna nena nitin nun pangai pal tlang zir zawk ang che. Helaia Peteran, Inrinnaah chuan thatna telh ula a tih hi telh tih laia hi a harsa kan ti fo thin. Nuamsa taka min siam reng turin Pathian kan beisei lo kan ti a, mahse ruk takin kan rilruah beiseina a lian hle thin. Thil ho te anga langah pawh hian Pathian khawngaihna hmuh tur a awm zel a ni tih kan hriat ta pawimawh. Mawhphurhna ni avang hrim hrim ni lovin Pathianin ka nun hi a duang mek a ni tih rinna avang zawkin kan mawhphurhna kan hlen chhuah chuan thu ka awih vel leh Krista Kraws tlanna ropui avangin Pathian khawngaihna ropui chu a pumin ka ta lo ni dawn a ni. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen.